Lengpui road hei hi tui khawh thla kha a ni a ti laiah hianin nichin ruah sur mai khanin pick up hemi lei min hianin motor saw saw motor pawh lang thei lo ni delh sawp vek a saw a rapthlak khawp mai a chhunga chuang te engzat nge an nih kan hre lo a mahse an thi vek a ni a pawi khawp mai hei helai atang khian lung a rawn tla a a rapthlak khawp mai motor pawh lang thei lo ni saw a sawp chhe vek a ni chei tawh ang khan a chhungah engzat nge mi chuang hre lova mahse an thi vek tih an sawi a ni a rapthlak khawp mai hei helai hmun hi sawi ang khan tui khawh thla chhak chiah kha a ni pawi khawp mai. Pukpui tui khawh thla chhak ah khan khi khi lam atanga lung hek rawn tla khian tlai helai a car hi a delh a chhungah hian mihring te pawh an la awm a tunah hian la lak chhuah loh a ni a buaipui mek a ni mi tlawmngai ten theihtawp chhuahin an buaipui mek a engzat nge chuang chiah la hriat loh a tihian hrui khu an suih a chuan hei hian an hnuk sawn deuh an hnuk chaw deuh dawn a ni. Bung bangla accident a awm leh a pickup helai atang hian a tlan liam a ni a hei. Aw an la hmu chiang lo a driver pawh umm ka la awm rih ang. Nasa mai motor pawh maw thi an awm nge awm lo pawh an la chiang lo a driver an la hmu zo lo a hei. Lengpui road hei hi tui khawh thla kha a ni a ti laiah hianin nichin ruah sur mai khanin pick up hemi lei min hianin motor saw saw motor pawh lang thei lo ni delh sawp vek a saw a rapthlak khawp mai a chhunga chuang te engzat nge an nih kan hre lo a mahse an thi vek a ni a pawi khawp mai hei helai atang khian lung a rawn tla a. A rapthlak khawp mai motor pawh lang thei lo ni saw a sawp chhe vek a ni chei tawng khan a chhungah engzat nge mi chuang hre lova mahse an thi vek tih an sawi a ni a rapthlak khawp mai hei helai hmun hi sawi ang khan tui khawh thla chhak chiah kha a ni pawi khawp mai. Pukpui tui khawh thla chhak ah khan khi khi lam atanga lung hek rawn tla khian tlai helai a car hi a delh a chhungah hian mihring te pawh an la awm a tunah hian la lak chhuah loh a ni a buaipui mek a ni mi tlawmngai ten theihtawp chhuahin an buaipui mek a engzat nge chuang chiah la hriat loh a tihian hrui khu an suih a chuan hei hian an hnuk sawn deuh an hnuk chaw deuh dawn. a ni. Tiang vel chu a ni e. Bung bangla accident a awm leh a pickup he lai atang hian tlan liam a ni a hei. Aw an la hmu chiang lo a driver pawh umm ka la awm rih ang. Nasa khawp mai motor pawh maw thi an awm nge awm lo pawh an la chiang lo a driver an la hmu zo lo a hei.